India Prime Minister Masaber Jawaharlal Nehru afanu Indira Gandhi Shwaya Aizola local Khan April nithum sangkhachakwa somnga pathuma Aizola changalunglei motorkong ahonga chumi chumchuan Mizoram laili mitamjok ban phak tur muna damdoi in sak ani tur thu apuanga chu damdoi in chu chimle mar chakle thlang atanga mun laili Aizole lunglei in kar laivel Kawnpui paltlang ni bok Serchhip ramchung Kawnpui anti hmuna hian nga anita a hemi ma hian Serchhip pastor bial vongtu pastor chona khan in larna lo mulokin mizoten mun hwal nana an lo ti chindanangin tuna damdo in omna mola hian perango te po alo kai to bok ani damdo in mun nata na buat sai ani ta ka wangle lamlian enkolnan PWD po in inspection banglo le quarters te sa in SDO chut munatan an buat sa itaboka munpoi mo tak ni dona alanta ka wangin Serchhip khomi chen khatte chuan in swan thak an riruk ta a inson thama saber pudar khu ma chuan bok te kho in kumsang khajakwa somnga paruk khan ama chawin alwa thla a Serchhip atang le khodang dang atang te po in an ombel zeu ta zela sha thei china kumsang khajakwa somnga pakwa January tha chuan in som pali lai ading ta ani chung Kawnpui hmana omte chu pathian ni alo thlen chuan Serchhip biak in kilometer ni la ya hla kong chho deuh maya chuan an han in khom china kar te ahlat deuh awangin chonulama chuan an in khom ngai meu lo ani ome Serchhip Kohhran chuan an harsat ne te chu hriat puin an ma nia in khom na shan buat sai mai turin thuron an peta ani kumsang khajakwa somnga pakwa a chuan Kohhran mi tle mazong omte chuan in khom shan zai an rel ta a biak in an la ne miaw lo awangin puchal zinga ina chuan an in khom ve chan ta a achang chuan puthan tluanga in le puwi chon chunga ina te an in khom lor bok chin ani a thei angin Sunday school zir lai te po an zir ve zela chonhulam in khome ro chunei lovin Serchhip lamte ne na in len po na huna an mangdeu mai chin ani chutia ashana anin khom ta ka chuan pastor lalboy hovin Serchhip Kohhran upa pani upadar je pale upabyak ku ngaten Kohhran committee tur chu an thlan pui ta a kumsang khajakwa somruk chunga Serchhip Kawnpui Kohhran committee tur chuan pural khuma puhwal ro thanga puchalji ngale puthan sa nga te hi an thlang chuak ta ani Serchhip Kawnpui Kohhran committee masaber po April ni sari sangkhajakwa somruk khan puhwal ro thanga ina an chukhom nge ani hun akal beka Serchhip atang le mun sang atanga lo pem lu zelin an ron bel cha ta zela Kohhran po mumal takin akal chhoshet zela chutia Kohhran mi ti an pun ve zela wang chuan biak in sak an rel ta a tuna biak in din na hmuna hian February ni som pakwa sangkhajakwa somruka aban phunchan anita a an rel chan ni hian upalian soyan chongchai na hun amanga cheng somli in vok an leya roi te siamin hlim takin an kil ho ani hena tlanga hian Serchhip Kohhran atangin mi somsari lai thokthla in an ron pui nge biak in chu April ni riat sangkhajakwa somruk pathian niya bial tu pastor lalboyan ahongta a Serchhip Kohhran zai polin kongte u lowin hongru ti hla an rema Kawnpui Kohhran no pangten sam an soirwal boka chonhu in khoma lalpa zanria sacrament an kil ho ngal ani hemini hi Serchhip Kawnpui Kohhran preaching station a adin chan nani anita a ahminga Serchhip Kawnpui Kohhran ti alo ni taboka ti chuan Kohhran chu alo piang ta ani kumsang khajakwa somruk pakhat January ni som panga a hian Kohhran meche committee din ani a anmo phurna lian ber chu bu fai cham in kol ani ber chin ramboya changa kumthum chung vel chu mumal vaklovin Kohhran meche committee hi akal ve nok noka kumsang khajakwa somruk pakwa achang chuan mumal takle nung takin tun thlengin akal theita a rongbol na lama po malak azau tel ani kumsang khajakwa somruk pani alawin her chwa meu chuan Serchhip pastor bial vongtu pastor lalboy po in Serchhip Kawnpui Kohhran hi chut muna mangchanin tun thlengin Serchhip pastor bial chut mun alonita a Serchhip Kohhran ni chin ber po chu Serchhip vengchung Kohhran ti alonita ani
tin kumsang khachakwa somruk pathum January ni somni hian Christian Chalai Paul KGP ading le a Christian Chalai Paul loading ta chu Kohhran mi pui chen khatin tharau do na lam ni angain tharau taltum lo ti hial te po an oma KGP din ani atangin Chalai te chu an phur chho hle meya an thei tok rongbol na kong sang sanga chan la zelin Kohhran kut ke changkai taka an chang chho ta zel ani KGP Chanchina thil chin chia tlak tak pakhat chu tun thlenga la chuak Central KGP Chanchin bu Christian Chalai hi kan Kohhran Chalai agenda atanga kal zel KGP General Conference in apom nu abwat sei chho zel anita hi ani tin Mizoram pum huap zai pol inti siaka po chumthum kumsang khazakwa somkwa pasari kumsang ni pathum le kumsang ni paruka tikhan anlo tilve to a kumsang ni pathuma phei khachuan parukna ni phakin conductor tlangwal Robert Zomhing thanga phei chu conductor cha pangana ani phakhial ani kumsang khazakwa somruk parukalo thlen meu chuan Serchhip Kohhran engkol na hnuaya tang chuan in lakshan zai alo railway ta a chimchak presbytery chuan in Kawnpui turin then tlang bial tu pastor thansia male uparo chunga chingchip te chu atir ta a February ni somni pathum sangkhazakwa somruk paruk pathian ni choma inkhoma ursun takle zaum taka hun mangin Kohhran puitling anita ani Kohhran din tir atanga kumsari na a Kohhran puitling hlan kai anita ani rambuain anang zuya Kohhran po kalmumal theilo lekleka omchang te aom chin kumsang khazakwa somruk pasari kumtira khokhom alo thlengta a Serchhip bongchom siangtlang le saphai khwa te chu Kawnpui hmuna hian shwai khom anita a hetia shwai khom anita ka chuan hun engemaw chen chu Serchhip Kawnpui Kohhrana hian an loi tlang ta veka Synod thu chuak angin an upa te po active upa ata na rin ngal vek ani heng kho sang sanga changa ron lut te hi an omna tur hmun ruat ani cheu awangin hun relo te a Serchhip te bongchom te siangtlang te chuan an kholama biak in hlui chak te la khomin an inkhom sang le maya saphai Kohhran nen ero chuan Kohhran phakata an intel khom hlenta ani adin tir kumsang khachakwa somruka Kohhran lian lo tak kha akum telin an lian chho zela mun sang sanga changin an ron pem lut ring boka Kohhran member po an pung ta hle maya Kohhran upa mundanga changa ron lut te an omzel bok nen chung ho te chu changkai taka mangin Kohhran in rail bol na po in ma ason chak em ani February ni riat sangkhachakwa somsaria chuan Serchhip Kawnpui Kohhran upa tur chu thlan anita a he Kohhran upa thana hian puhwal ro thanga chu thlan tlin anita a Serchhip Kawnpui Kohhran upa in thlan na masaber ani a kumsang khachakwa somsari October thla a khan thingsul thlia presbytery nei chumin chimchak presbytery moderator pastor Vanlal Venan anem ngetta ani Kohhran pavalai pol lodin chwa dan po hingai nom tak ani kumsang ni panga kumtira rongbol turin Synod revival speaker Pulal Ramliana puram te ale atim gospel thunder team te roi ani a hun engemaw chen camping te neya crusade te nei chunzom ani hnuin July ni somni pani sangni panga zirtop zana bial tu pastor jailer remsiama hovin pa ho somni pathum kalkhom te chuan pavalai pol chu andin ta ani he pol din ani hian Serchhip Kawnpui Kohhran loi te chau ni lovin Presbyterian Kohhran mi Serchhip bial chung Kohhran danga loi te po an telani he mi chumadin ani hian Kohhran pavalai group ti awa ani a pavalai pol loading chantir chu an phur hle maya an active boka rongbol hi an chak ngoi ani ber mai kar khat chunga an hun mandan po akhat thachin hle ani tun thlengin Kohhran kut ke changkai le nung takin akal chho ta zel ani Serchhip Kawnpui Kohhran biak in omna hmun hi alaili a lamlian hlat si lo fian real rai maya ani a omna hmun hian azir awangin village council ramri chena po VC pariat huam chunga chengte kan loi khomani Kohhran din tir atangin biak in hi chumli sak ani to a biak in masaber hi soi to angin February ni sompakwa sangkhachakwa somruka sakchan ani a adung fit somni awang fit sompariat asanzong fit jiatin rel ani a abangdap achungdi arurela thingtuai le mau man ani a
thutlenga tan phulrua te thingtuai te le thingzai pho te man ani a pulpit atan dokan pangai man ani akum le mai sangkha chakwa somruk pakhata chuan adunglam fit so min zaule ngal ani a kum sangkha chakwa somruk pani march la a chuan adunglam buk chu fit so min zaule ani a ti chuan Serchhip Kawnpui Kohhran biak in masaber chu adung fit somli awang fit som pariat le asanjong fit jiat anita a zomthum lai kumshan hlir sak ani awang le thiamna te alasan lo bok awangin achunga era akoi ngai mai bok si a achung ahniam bok nen ahnung lama tang phei chuan pulpit po amu that thei meu lo ani biak in pahni na hi kumsang kha chakwa somruk panga atangin an sachan le a leilaya in hlote choni zan in khom tholom te le konglaya in hlote in sum an tuaka aman ruwa tur chak thingzai lam zong chu Kohhran hnatlanga zai thin ani Kohhran mi puiten phur tak le thathau taka an thotana wangin thakhat emo chung lekin lua thein an pe tameya abang zong a tile achung rangwa le arurela thingzai te mangin an sata ani he biak in saka hian Kohhran mi te an tang na sa hle a mi thanhem ngai zwal te phei chuan an ranvul an talpo in biak in satu te eyatan ti in tlem tal tho an tum sham thin ani biak in pathum na tur chu march ni khat sangkha zakwa somsari paruka chang chuan sakchan ani le ta a aban cement concrete abang brick achung rangwa achum le a in chun steel frame masak ani kumsom chuang zet an saknu kumsang kha zakwa somriat panga a chuan pathian shwaina in sakzo alo ni ta a march ni somni pakwa sangkha zakwa somriat paruk khan synod moderator reverend roboyan ursun takin ahongta ani Kohhran mi te lo pung zelin kan biak in nei lai chuan min dol zo le tameu lova Kohhran mi ten biak in sak an rel le ta a biak in pali na tur hi January ni som pani sangni pakwa khan bial tu pastor lerin sangan alungphu maphuma April ni somni sangni pakwa achangin sakchan ani le ta a tuna kan biak in lo me khi kan puitlin le ta ani kumruk zet sak ani hnu in November ni somni pakwa sangni sompali khan reverend kel muchwaka synod moderator in ursun le zaom takin ahonga chu tun thlenga kan lo lai hi ani Kohhran mi te pungzel awang le mamona asan zel awangin building shang po nei bel zel ani a heng building shang te hi committee peng shang ten changkai takin an mang chho zela chung building shang kan nei te chu heng te hi ani pastor quarters hi kan biak in compound a omani a biak in lian jok sak kan du ta ka wang le biak in thar tur hi adal de udo na shiat ani awangin a building hi lei mai ni se ti in sinota dil anita a sinot chuan ngun taka angai to anuwa kan thuthen chupomin sinota chang chuan chengnoi riatin Kohhran chuan kan leita ani a building chelai te siam tha in Sunday school zir in atan te mangin tuna chuan biak in chauka atan man anita a anwai hi biak in chokidar te lo atan siam anita bok ani Gospel Centenary Building tia aming phwa ma hian helai hmuna hian kumsang kha chakwa somsari pani a khan naupang Sunday school zir in hisak ani to a asam tai pasak ani a Sunday school zir lai an punzel awangin kumsang kha chakwa somkwa atang khan Sunday school zir in chazok nei tumin tuna building kan nei me khi sakchan ani a Kohhran hovin thei top chwain natlang tha tam tak sengin kan sa a tuna naupang Sunday school in an man me khi kan sapuitling theita ani he Sunday school zir in kan sak mek lai hian Gospel Centenary lo thleng tur den chenin aminga Gospel Centenary Building wa anita a kumsang kha chakwa somkwa pathum kum top lama sakzo ani a kumsang kha chakwa somkwa pali atangin kan lwa ta ani Kohhran committee room kumsang kha chakwa somkwa panga a Mizoram a masaber zingami Presbyterian English School hidin ani khan Centenary Building a hian class nei chin ani a munhma te neya anin swan chwata ka khan Centenary Building chunga staff room an sakchu Kohhran in chei tha in committee room a man anita a October ni somni panga sangkha chakwa somkwa pakwa a hian lwa lu chan ani a hei hi ashan pa a Kohhran committee room kan nei masak ber ani
kumsang ni som pali biak in thar kan lua tak nu hian biak in hnung lama vestry chunga Kohhran committee room tur siam anita a ahma ami hi chu ahminga Kohhran committee room number 2 wa anita ani Kohhran committee hnuaia committee peng sang sang ten committee ne nan bera an man ani a Serchhip le a chevela para charge le rongbol na lam hoi committee to phot chuan an mangdeu zela alun hle ani Diamond Jubilee Hall Kohhran hovin ha taka biak in ropui tak kandin zo chau ani chungin Kohhran Hall tur sa in kumsang hi som panga atang chuan kan boy le map maya Kohhran ho sum tho khom te natlang tha tam tak te le bank loan te ne na changin building lian tak chongli zeta sang hi kan sa zota ani atira Kohhran Hall tura sakchu Kohhran in kumsom ruk atlin kumsang hi somni den chenin ahminga Diamond Jubilee Hall tiawwa anita ani Kohhran Hall kumsang hi somni pali kha chimchak presbytery kumzana centenary ani a he presbytery hian Serchhip Kawnpui Kohhran hi station bera ahman ani awangin centenary po hi Serchhip Kawnpui Kohhrana ropui takalom ani a hemi den chen hian Serchhip Kawnpui Kohhran chuan Kohhran Hall pa ngai taknei turin ruwa manna asiama January ni somni panga sangni somni pali atangin malak chan anita a ngor taka thokin December ni som pani sangni somni pali khan sakzo anita ani Puitling Sunday School zirlai enlok na huna te naupang Sunday School chunu in khom nan te hunpui ilova zai khom nan te changkai takahman anita ani Kohhran record ta alandanin he Serchhip Kawnpui Kohhran biak in honga in nei masaber te chu pularin liana le pithang moi te anni a June ni somni sangkha chakwa somruk pani khan bial tu pastoral boyan ain nei tirani tin he biak ina baptisma chang masaber te chu heng te hi anni vanal roati biak muana rem zuala zo sang liana vanal zar liana zo sanga lel roali kap chianga kap shanga le dar tluanga te anni a July ni som paruk sangkha jakwa somruk pakhat khan pastoral boyan baptisma achantir ani Serchhip Kawnpui Kohhran atang hian Kohhran palilai an indang ve to a chungte chu kumsangkha jakwa somriat paruka indang din thar Kohhran te kumsangkha jakwa somriat pasari a indang filveng Kohhran te kumsangkha jakwa somriat pakwa a indang bethel Kohhran te le kumsang ni som paruka indang chanmari veng thar Kohhran te anni a hengba ka hian kumsangkha jakwa somkwa pakwa toplama bazar Kohhran loading ta kha Serchhip Kawnpui Kohhran atanga indang anni lo chungin bazar Kohhran a pian dona akhai pa berber te chu kan Kohhran upathen khat te le rongbol tu poimo tak tak te anni a kan upa pahni te phei chu bazar Kohhran enkol tur rawat anni angin min pemsan nge a anore lo te a kan upa pakhat po in bazar Kohhran lama min pemsan le nge ani hengba ka hian Serchhip Kawnpui Kohhran rongbol na poimo tak soilan lo thei lo chu damdo in lama rongbol na hi ani kumsangkha chakwa somruk pasari aram buaya wanga Kawnpui hmuna khosang sang shwai khom aloni khan Serchhip damdo ina damlo tam takan oma na thoktu anin dai si lo sipai ho tu ten damdo ina dam lo te eile in lam boi pui tura an nge nangin Serchhip Kawnpui Kohhran hian an boi pui china sipai lampo an lom hle ani kumsangkha chakwa somsari paruk atang phei kha chuan Kohhran committee chuan hospital committee adin tanghe nge a hospital lama rongbol na om chi le ti tur om te chu an thokzui ta zel ani hospital a thok te pol din Evangelical Nurses Fellowship te nen chang hovin Kohhran upa te wap na hnuaya damlo te hne na rongbol tur an inruat chin ani Ashan pa a hospital committee hidin ani to lo chungin tunhleng po hian hospital rongbol na hi Serchhip Kawnpui Kohhran hian ngai poimo zela damlo rethei te pawla bom do por fund ate hian kut an la thlak ve ring ani tin damdo in lam ni lem lo Kohhran chungkwa ara bitleu laklo te chomdo na lam hi Serchhip Kawnpui Kohhran hian angai poimo hle maya Kohhran upaten an bial chan chewa harsat na tokte chincha in committee in chanpui dan tur an rel china chutianga ra bitleu to te chan chwa po soi tur anom tanual mai
kumsang ni som paruk achang phei chuan thlatin pathian ni chonu in khom masabera hian Kohhran ten tholom thoin he tholom tling khom hi chom dol ngai te chanpuinan Kohhran comitical tlangin thilpek an pechin ani Serchhip Kawnpui Kohhran hian Kohhran upa somthum paruk anei to a hengzinga mi somni pakhat chuan chatuan rampanin ropuina rama mingkal san to a twal upa hi somli pakhat kan thlang chuak to bok ani tin he Kohhran fashin zinga pastor pariat an chuak to a missionary som pali chuak to in Synod revival team thlengin an chuak to bok ani Serchhip Kawnpui Kohhran hian adin tir atangin chung lam le pon lama changa soichiat le ti mual photoma beitu atong ol lova zirtir na diklo le himlo manga Kohhran anek sok sok chumte Kohhran ming thlenga thak tuma beina te chumi awanga rongbol to changkai tak tak te rongbol na choltir ngai hial te omchinin mel mapa beina te tok chin bok ma se pastor chonan ramlai mal somna ati chin kha Serchhip Kawnpui Kohhran hian apum bilta immunity mai turin kumsang khazakwa somru kamitlem te inandin Serchhip Kawnpui Kohhran chu pathian shat puin akal zela tondin huna chuan Kohhran member sang hi chuang lai kan nita pathian ram rongbol na peng sang sangin ma ason zela Kohhran nei tu pathian in hwal him zela aro puina puan chhuanan amang ta zela ni